Chabe ule ka lehkhabu ziah hmasak ber ni ve ta. Umm depression kara Pathian kut ka kut a rawn thleng ve ta kan hmu ve ta hlawl mai a, ral khata thil tih kan ni a, Aizawl a chhut a nia kei Arunachal-ah kan chhungkuain kan awm a, tichuan niminah khanin chu lehkhabu chu an release hnu kar engzah nge liam ta a, an liam hnuah ka kut a rawn thleng ve hlawl mai a, ka lawm em a, hmel te an hmuh ve takah chuanin eng emaw ti deuh tak hianin ka phur a ka lawm a, chumi chungchang Hemi lehkhabu chungchang hi tawi te han sawi ve leh zawk ka duh a, video hi ka rawn siam a ni a, uluk takin min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak turin ka rawn sawm hmasa cheu ni. Ka ziah chhan hi thuma ah hianin chiang takin ka ziak a, he lehkhabu hi in mamawh zawng emaw in tui zawng subject a nih kher lo ang tih chu ka ring a, mi zawng zawng tui zawng a ni lem lo a, mar chu hetiang mamawh hetiang an chhiar a thawk khat Lo veng veuh huai tur hi mi tam tak an awm tawh a, an Mizo puite tiang natna nei mental problem nei hi tam tak an awm tawh avangin chutiang mite tana he lehkhabu lo kawh hmuhtu in nih ve theih hlauh chuanin ka lawm ngawt ang ka rawn ngen cheu ni bawk sela min lo chhiar sak a min lo lei sak phei chuanin duhthusam a ni. Tichuan ah umm aw bawihte. Umm ka fapa in thil rawn sawi leh lawk a torch kan torch light lei thar a bo a kan zawng kan zawng a thenawm ten saw lai sawn lo chhar kha a lo nia fapa te zawk in a lo dah bo a nih kha pawn lamah sawn chuan chhunzawm leng a tichuan ahh thumahruai ei tlem ka rawn chhiar lang ang a. Thumahruai hi Pathian kut tiin ka vua heading ka pe a, chumi zia chu hemi natna ka tawrh laia awmzia berah chuanin a bikin ka nu hmangaih taka dawh theih taka leinatna zawng zawng nena min enkawltu kut kha Pathian kut a lo ni reng mai tih rilru atanga rawn ziak chhuak ka ni a. Tichuanin Rilru lam hrisel lohna para thumna hianin rilru lam hrisel lohna mental disorder hi tunlai khawvel natna tlanglawm tak a lo ni ta reng mai. Mizote zingah pawh helam natna tuar kan tam ta hle. Tuar chhuak zo lova mahni intihlum phah pawh kan awm ve teuh ta mai a runthlak tak zet a ni. He natna hi tu chungah pawh a thleng thei a, tute chungah tute chhungkua pawhin kan hmachhawn thei a ni. He lehkhabu chhiartu apiangte in kut hi Rilru lama damlohna leh harsatna neite tan Pathian kut lo chang ve se tih hi ka duh em em a. Tin, he natna chungchang hi ngaihven a, mithiamte thuziak leh sawite chhiar leh ngaithla a, chik zawka zir tur leh he natna hi ngaihthah lo turin ka ngen cheu ni, an ti ni. Tichuan, a dawt leh ka sawi chu he doctor ka rawn te leh midang leh tin hetiang natna te neite khan an kawm ve pawh hianin chumi chuan a nei tawh a, chumi pawh chuan Tia a tuar tawh te chanchin hian mi hnem thin a, chan chu ka tawrh ang tuar ve hian awm ngem le tih hi rilruah hetiang natna nei te hian kan inzawt nasa thin avangin kei pawhin a ka rawn inpuan hluai chhan a ni a. Tichuan natna pawh a mi bu ina ken ber chu natna ka tawrh dan a ka la hriat ang ang chip chiah deuh hlek a ka rawn dahkhawmna bu a ni ber a, chumi atanga zirlai ka zir chhuah kha chapter zawng zawngah hian ka zet tho bawk a. Chutianga mahni natna thu ka han ziah chhoh chiamna chhan ber chu an awm dan anga awm ve te hetiang an nei chuan ani pawh la awm ve thin a ni tih an hriat hian kan hriat hianin chu chuan nasa takin min chhawk thin a, dam thei tur pawhin chu chuan fight thei tur pawhin min ti chak thin a ni. Tichuan chu chu a awm a la bu tlangpui chu a ni a, a tawp lamah hian mithiam tak tak article pathum Hemi subject khami ka lehkhabu subject kaihhnawih kawng hrang hranga enatna chungchang thlirna a awm a, hei hi a hlawk thlak a, hemi ka lehkhabu tih hlutu tak pawh a ni a, a ziaktute hi Rebecca Lalnundiki, Clinical Psychologist te, Tlangval Zohmangaia, MTH, Assistant Editor, Synod Literature and Publication Board te, tin Rev Vanlalchhunga, Hortoki bialtu pastor te an ni tih kha kan sawi leng leh zawk tawh a. Tichuan a tawpah hianin ti daih ta ila thukharna ka dah a depression malsawmna tih a ni a. Hei hi tun tum video ka rawn highlight duh ber chu a ni a. Kan chhiar anga a tul angin ka rawn sawi zau thin anga. Depression malsawmna, Depression natna hi tuar leh ka hlau tak meuh a, midang tuar atan pawh ka duh lo tak meuh a ni. Chutih rualin he natna atanga ka thil zir thar leh he natna hmanga ka nuna Pathian inpuahna hrang hrang te erawh ka ngaihlu em em lawi si. Depression hi a chi hrang hrang a awm ta a, mild a ni a nasa lo deuh te nasa deuh te a awm ta. Kei kha chu nasa ve viau tuar nasa ve viau chuan ka inhria ka natna pawh kha a severe a ni ve chuan ka hria a. Engtian kei mi rilru no leh chak lo turah chuan na khawp mai a, ka tuar a hram pawh ka ti a. A hram ka ti em vang hian tihian ka ngaihtuah thin a, tumah khawvela mihring tumah hian vei ve lawi se ka duh a ni. A, min hawtu ber la kei pawhin a ka hmelma a, ka mi ngei ber pawh hianin hawt ber lo nei pawh a ni a, chu pawh chuan vei lo se ka duhsak a ni, a hreawm lutuk a. Chutiang khawp chuanin ka ngaihtuahna chuan a thawk a ni. Amaherawh chu chutih rual erawh chuan he natna atanga ka thil zir te, Pathian min hruaina tun hnu ka ngaihtuah let a, ka thil zir thar zawng zawng, ka chhar thar zawng zawng erawh hi chu ka ngai hlu em em si a ni. Depression kha ka va cho a, ka va chhuang ni lovin a natna hmanga ka nuna thil ka neih thar ho hi ka ngai hlu a ni ka rawn tihna a ni. Thihna ko tlang nia ka hriat a dak chunga khawvel ka thlir thin lai khan ka dam that laia ka buaipui tam ber lo ho zia ka hre chhuak a, chu chuan ka dam leh hnuah pawh buaipui tur min neih tlem tir kawk mai. Hei a hlu ka ti hle. Thihna ko tlang kan ti deuh hluai chhan chu a bu chhungah pawh chiang takin a ka ziak a, dam inbeisaina ka nei lo thin a, thi ngei ngei turah ka inngai a, engtik nge ka thih hun tih hi ka nghak ni berin ka hria. Mahni intihlum ngam bik chiah si lo maw? Mahni nunna sisat ngam chiah si lo mahse thih mai kha bak chu kawng awm si lo nia beidawnna khami ruama ka tan lai kha a ni a. Khat khami atanga thi tur anga inngaihna dinhmun atanga khawvel zuk thlir kir khan ka dam lai ka buaipui zawng zawng te, ka vei thin te, ka chak leh khang ho zawng zawng, ka nun tam ber luahtu leh ka ngaihtuahna tam ber min kaihruai thin, ka nunna thil lian ho Ka zuk ngaihtuah let khan chutiang hmun thihna ko tlang atang chuan ti ta ila, zuk ngaihtuah let chuan thil ho tak kha lo ni ni. Mihring nun lo ho zia kha a zuk ka zuk hmu chiang niin ka inhria. Chuvang chuanin tun hnu thleng pawh hian khang khan thil tak tak buaipui tur chin leh thil ho mai mai thlir theihna kawngah min pui niin ka hria chu hlu ka ti a. Tin, a dawt leh ah chuanin Hlim theih te, nuih theih te hi a lo va hlu em? Dam tura ka beihna kawngah darthlalang hmaa nuih luih hahthlak zia te kha aw. Chutih rualin hlim leh nuih erawh ka dam chhan ber a ni hauh si lo. Dam tura ka faina kawngah hlim luih te, nuih luih te, doctor te pawn min hrilh dan a ni a kha kha kan beih nasa darthlalang hma te khan nui lui zam miah lovin khan nui luih vel a. Tin, depression chu taksa him pulh a. Kan inthup ve tang tang bawk nen mi tam ber chuanin an thiante leh mi tam ber pawhin a min hmuh danah chuan dam pangai ang kha kan ni mai a. Fiamtu te pawh an tho a, helam pang nghawk chin chung lam chu kan han kiai ve suk suk a mahse thinlung taka nuih zet taka nuih hi a awm ngai lo hrim hrim ta. Chuan nui lui te pawh kha ngai tho nei mahsela tichuan kan ti chho a, kan nui lui thin a. Chutih rual erawh chuanin nuih kha hlut em rualin nuih erawh hi nuih hi kan dam chhan ber erawh a ni si lo tih kha Eng natna atanga ka hmuh chhuah a ni a, ka hlim emaw, ka ngui emaw, eng pawh ni se a eng zawnga thil thlir hram hram hi ka duh tak zet tawh a. Kei hi introvert tak mai, thil la serious chi, tin mi inthup, mi inhawng lo tak mai ka ni thin a, ka tet te atangin ka tlangval hnu thleng pawhin natna eng nge rilru hahna ka nei te pawh mahni a ngaihtuah vang vang a khatiang a mi in open lo tak mai ka ni thin a, tin thil hi a eng zawng a thlir harsa ti mi thil la serious chi rilru na hma tak mai ka ni bawk si a, chuvang chuanin a eng zawng a thil thlir hram hram hi ka duh tak zet tawh a ka tih ni ka ziak a ni. Zirna kaihhnawih a ni emaw chhan dang emaw vang pawha Rilru tang mar rei lutuk, stress nasa lutuk a awm hlauh awmzia. Kan rilru leh taksa, kan rilru leh taksa hi duat hle tur a ni tih hi chiang fek fawk a, he natna hmang hian hrilhin ka awm ta ka ti a ni. Stress nei nasa mi ka ni a, khami stress tam tak rawn inkhâwl tun hma atanga ka tlangval Pathian thu te kan han zir chho a, a lo competitive a, tin a lo har bawk a, ṭan a na a, Khang vel vang khanin stress nasa lutuk hemi insawr mar rei lutuk vanga hei nei ta emaw ni aw tih chu ka rilruah chuan a awm thin a, mahse a chhan tak chu ka hre chuang lo a. Eng pawh ni sela stress ni nasa lutuk, thil vei nasat lutuk, rilru hah zawn rei lutuk ang chi te hi a hlauhawm zia. ka hre chhuak ka ti a. Tin, kan taksa leh rilru hi, kan taksa kan duat rualin kan rilru pawh kan duat tur a ni tih hi chiang takin hei natna hmang hian hrilhin ka awm ka ti a ni. Hun rei tak chhung thinlung taka nuih theih loh hnua nuihza pangngai taka han nuih ve leh theih takah chuan mihring nun tawi teah huatthla la lai zawng reng reng a hman hleh lai chuan hlimpui tur, phurpui tur, nuihpui tur leh min tichaktu tur zel zawk zawng turin ka infuih thar reng mai a ni ka ti a ni. Mihring nun hi a tawi a, a chhe lai, mi fel lohna lai, a harsa lai, a thim lai buaipui nana he nun tawi te hi hman ral atan chuan uiawm a, chuvang chuan kan taksa leh ngaihzawng, kan rilru pawhin a ngaihzawng, kan thatpui zawng zel a eng lam thlir a, hlimpui tur, phurpui tur, nuihpui tur leh min tichaktu tur kan tana tur zawk zel a kha thlan a chumi kawng chu zuwa kha lampang kha hmu zel thei tura infuih thar reng ka ngai a ni ka ti a. A eng zawnga thil thlir theih ngang loh thil a eng zawnga thlir theih ngang loh thil rilru hah hun erawh a awm thei a. Kan chunga thil harsatna vandawi nan sak te lo thleng a, a eng zawnga thlir hleih theih miah loh thil te pawh a awm ve a ni. Eng pawh ni sela, a eng zawngin emaw, a thim zawngin emaw ka thlir a nih pawhin ka thlirna nun chu ka la ngawipui phawt mai hi a lo tul leh zel a, a lo tha leh zel a. Awmzia chuanin eng zawnga thlir tur kan tih ngawt kha a theih vek lo chang a awm ta. Eng pawh ni sela, a eng zawnga thlir theih a ni emaw, kan thlir thei lo a ni emaw, kan chunga thil lo thleng kha hahdam taka kan pawm a, kan lungawi, lungawina nun kan neih phawt kha a ngai a ni tihna a ni. Depression meuh pawh malsawmna chantir theitu ka Pathian chuan tihsual, mistake, a nei ve dawn lo. Kan ka Pathianah chuan tihsual hian hmun a chang ve si lo. Khami zuk pawmna commitment atang chuanin eng natna pawh eng harsatna pawh ni sela hahdam takin stress lutuk lovin a tuar thei dawn tihna a ni. Para lehah hian hmangaihna hi phurna, emotion, leh ngaihtuahna, feeling, mai ni lovin thil tih, action, a lo ni ber zawk tih hi a tak a zirtir ka ngai a lo ni e ka ti a. Hmangaihna an tih hi hetia phurna kan induh veng vengna, inhmangaih veng vengna Ni ngawt lovin thil tih a taka lantir, practical action, hi a lo ni ber zawk tih kha en an awm ang hian ka zir ka inti ve a. A chhan chu kan chhiar anga patling beidawng nausen ang maia sawngnawi tawh min dawm chhuak a, ka rinna zawng zawng a sawp vek hnu pawha min ring lui tlat a, zaidamna zawng zawng nena min vil ngat ngat tu ka chhungte dawh theihna kha hmangaihna fir chu a lo ni. Ka chhungte khan ka hmangaih che a, ka ka duat che, ka nu te, ka u leh nau te, ka pa te, ka nupui te khan min ti lo a, ka nupui kan ti a, chulai chuan nupui ka la nei lo mahse tuna ka nupui hi a awm tawh a, ka nunah khan umm ka hmangaih che tiin khatiang khanin emotion takin feel feeling chawk tho zawngin min ti lo mahse la an thil tih khan hmangaihna fir ka nunah an lantir a ni, chu chu ka zir chhuak a ni tih hi ka rawn ziah. Lan ber chu a ni a, ka tana he natna ka fight na kawnga a bikin ka nu leh ka u leh naute ka tana an hlut zia chu chapter khatah a hranin ka dah a, chu chu tunah hian ka rawn sawi chhuah chu a ni a. Tin, ka mamawh ang zela chawl min pe thintu kan college, Aizawl Theological College hotute min hriatthiamna te, ka zirlai chawlhsan tul ti lova ka zir zawh theih nana min beisei pui tlatna te sawi tur tam khawp mai atah pawh hianin Faculty meeting ah te pawh ka chanchin an sawi niin ka hria a, chawlhtir mai tur nge tih te an sawi a mahse min beisei pui a, a thei ang min tihsak avangin keimah rinna an nei ta a, min keimah rinna an nghat lui a, chu chuan keimah pawh min ti chak a, ka ti lui hram hram a, tin kan hostel warden hi Rev. Rosiamliana Tochhawng a ni a, ani a nihna hian kan inhrawn nasa kan batch bik a kha nasa takin kan inzirna emaw study tour ah te kan inhrawn a tikhan hostel ah an in min vil bawk a kan class ah min zirtir nasa bawk a, min hrechiangtu a ni a, ka chak lohna zawng zawng pawh min hrechiang bertu zing ami a ni a, mahse ani hian Rawngbâwl tlâk lo tia min min comment ni lovin min rawngbâwl tlâk ve a min recommend avângin Winnie-a pawh rawngbâwl thei ka ni ta. Khang zawng zawng ka ngaihtuah khânin min rin tlatna khân keimah rah ṭha a chhuah a, ka chunga an ngil neihna an zah ngaihna khân hmangaihna awmzia min hrilh ka ti a. Korinth thawn khata hmangaihna chuan ngil a nei a a tih kha ka zir a ni ka ti a ni. Tuna a ngaihnawm lai takah kan lut tawh ang. Chhiar ang. Hmeichhe pakhat a awm, ani chu ka hmuh hmasak ber zan atanga ka nupui ni tura ka duh em em a ni. Ani nen inleichina kan nei chho tan tia ka natna chuan min rawn nuai ta phut mai kha a ni a, vawiina ka ngaihtuah let hian ka lainat thin. A hnen ata chu chu natna chimawm tak vang chuan ka inthiar filim vang vang a, ka ti hrilh hai khawp mai. A kianga ka kir leh hnuah tha takin min lo pawm leh a, ka lawm hle. Ti ve a nih chu. Tuna ka nupui Malsawm Kimi Kawlni nen khian kan inhre tawh a, tunlai tawng takin kan ni tawh a nih chu. Hmar chu rin loh deuh mai khan tiang hian natna khan min ti buai ta phawt a, mak khawp mai a. Ka duh lo ni lo a, ka hmangaih lo ni lo a, eh ka be thei miah lo a. Awmzia chuanin umm eh thil engmah hi khawvelah hianin khan natna avang khanin khawvel khan sorry khan natna khan khawvel thil keimah ka duh ho zawng zawng kha ti mai ang min lak bo sak vek a ni ka eng nge ni frank deuhin sawi ta ila kan nu ka va duhna te emaw ka va ngaihna te hmeltha ka tihna zawng zawng kha kha min tih keimah emaw eng nge excitement min pe tu thin zawng zawng kha pakhat mah a awm thei lo a tin hreawm ngawih ngawih in ka awm a sawi takah khanin dam chhuah ka inring miah lo bawk a. Khatiang a ngaihsak thei hlei thei bawk si lo, phone tak ngial pawh be thei lo ka awm avang khan ka khawngaih a, ka leinat a, future te a future te ka ti chhe mai mai ang tih te ka hlau a, chuvang chuanin kei kha min lo theihnghilh mai se la, ka then ni lovin amah pawn min then pawh ni chuang lovin ka thianpa hnenah Tiang chu tiang khatiang chu ka nih avangin min hrilh sak la, ti hianin tawp hrih mai ila a tha ange tiang zawng khan ka hrilh tir ta anih chu. Awmzia chuanin ka inthiar filim a ni ber keimah zawk kha. Nia kan inla kan la inkawm thui lutuk bawk si lo a, khang lai vel boruak kha hreawm khawp mai a. Tichuanin amaherawh chu Pathian zar khan dam chho leh a, tikhanin thlaruk vel chenglo deuh chu Tuna tawk takin break a nih chu. Tikhan hrilh hlei takin lo awm ve tawp mai a ni pawh. Tichuanin dam hnuah khanin keimah zawk khanin ka va renew leh dak dak a. Tichuanin a ka A kianga kir leh hnuah tha takin min lo pawm leh a, ka lawm hle. Kan ti ta hluai a nih chu. Mahse ka natna hnu hma avangin hlimna aiin hlauhna, beiseina aiin buaina a nunah ka thlen tam zawk niin ka hria. Ka ti anga kan nih leh hnu pawh khan depression zunzam tih te pawh ka ziak a, khami depression khanin min chenchilh rei a ka ti mai a, a zunzam khan min phuar a ni ber ang chu. Mipa ena hmeichhia laka an tih tur tam tak kha ka ti hlei thei lo thin a, emotion te ka nei nasa ti khanin Video siam hian naupang hian sawi tur pawimawh deuhin lo nei ve chiah bawk se, tha taka chhan an ngai bawk se. Khatiang khanin ka ti hrehawm nasa a, kan ziak lang chiah lo a, han ṭah dun keuh keuh chang te pawh kan ngah ve a ni, phone ten kan inbia a. Tiang chu a nia, chumi ka khaikhawmna ah chuanin hlimna aimah khan hlauhna te manganna te ka thlen a ni amah khan kan inngaihzawn chhohna pawh khan. Mahse chuti chung chung chuan chu hmeichhia chuan a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thak ka ti a ni. Kan bul tan dan chu chutiang teh hrep chu ni mahse Tunah chuan ka nupui a ni a, tawp lo tawpin ka lakah a inti lut a, amah avangin vawiin hi ka thleng a ni ka han ti a ni. Chu chu ka han ti na chhan chu hmangaihna awmzia ka chir ka tih ah khanin tawrh hram hramna te, beisei hram hramna te kha kha a nunah ka hmu a ni. Tin, chumi zawt hemi dawt a ka ziah kei pawn a ka duh em em ah chu hmangaihna hi depression in a lo hneh hauh lo tih hi a ni a. Hmangaihna hi depression in a hneh lo ka tih tawp la chhan chu eh ka chhungte ka nupui te ti tawh mai la khang khanin hmangaih takin min enkawl lo seng chuanin Ka hneh lo ang depression kha ka ring bik lo. Mahse an hmangaihna kha chak a, eh dawhtheihna chu chuan a hring a, ah ngilneihna a hring a, ah maksak tak a ni ka natna kha, ah thin te pawh chhia a, vin tuar chang te pawh kan nei. Tin, a ti der mani awm dan hi tih tur khawpa pangdam pul si kha tiang te kha kan ni a. Ka nu phei chuan a changin eng nge ni min bar lo chauh chauh te kha tlangval taksa tha pui si kha ka tiang khanin taksa chak nan te ti khanin eng emaw palh ka ti eng emaw thil tha lo ka ti palh ang tia min vengin tiang khanin hmangaihna in min enkawl a chuvang chuanin depression hi a tlawm ta a ni ka ti a ni chuvang chuan hmangaihna hi depression in a lo hneh hauh lo tiin ka rawn ziak ngam a ni. A chhan pawh, hmangaihna zepui hrang hrang heng dawh theihna te, ngilneihna te, inngaihtlawmna te, mi fel lohna lai tuipui duih miah lohna te, maw, dam lohna thil a ni maw, tin mi zia chak lohna hrang hrangah te pawh a fel lohna lai, a tha lo lai va tuipui duih miah lohna kha hmangaihna zia chu a ni a. Tawrhchhelna te leh beiseina te hi depression nen a inkalh tlat a, he natna in a tlanchhiatsan thin te an ni a, heng ze hrang hrang te hi hmangaihna zepui an ni a, chu chu depression ina a ngam loh chu a ni a. Nupa nunah pawh hmangaihna kan lantir dan tur ber chu heng thil te tho hi a ni a, induh hleuh hleuh leh inngaih veng veng lam a lo ni hauh lo mai an ti a ni. Inleichina tha hnar chu inngaihsakna a ni tih hi a takin ka tawng a, Kena chanchin mai mai uluk taka ngaihnawm ti zawk awm ang maia min ngaihthlak sak a, an phak ang tawka min ngaihsaktu ka thiante kha ka hlat thei tawh der lo ka ti a ni. Inngaihsakna hi inleichinna ti nghettu a ni a, ka thiante, a thiante tam ber chuanin ka natna kha min hriatpui lo a chhan chu an thiam lo pawh a ni lo a, kei khan theipa tawpin ka zep ve a, mar chu loh theih lo a min hriatsaktu an awm a, chungte chuanin min pui nasa em em a, ka natna chungchang te min ngaihthlak sakin tih khan min kawm a, hetah an mahni chungchang hi bung khatah bung pakhatah khanin ka ziak lang nge nge a ni. Ka damna kum tam a liam hnu pawh hian an chungah ka lawm thar leh thin a, ka be pawp ka va contact leh nge nge thin ka ti ni. Hmun hrang a awm tawh te, a then chu state dang a awm tawh te pawh an ni a, hnam dang te pawh an ni a, amaherawhchu chu heng ka natna chungchang te ka ngaihtuah chhuak chang hian an chungah hian ka lawm thar vawng vawng thin a, ka ngai ngawih ngawih thin a, mahni tun thleng pawh hianin ka be leh thin a ni ka tihna a nih chu. Ka taran tawh angin mahni intihhlum behchhan fiamthuah hian ka nuih a za thei tawh miah lo. Mahni intihhlum khawpa nun beidawngte chanchin te, rawngbawltu duhawm tak tak, rilru lam natna, mental disorder, vanga an indona tlawm san ta te chanchin ka hriat hian ka rilru chhungril takah ka hriat hian ka rilru chhungril takah a lo na ve vawng vawng thin. Kan chanchinbu miten mahni intihhlum chanchin news item ah ngaia an chanchinbua chhuah an sim ta te hi ka lawm hle. Heng ka awm dan te hi thil lawmawm lam chu a ni lo, mahse neih ka duh ve em em, mi dinhmuna va indintir ve theih avanga an awm dan leh tuar dan dik tak hriatthiam pui theihna, empathy, ka neih ve thiam dan pakhat niin ka hre ve tlat mai ka ti a ni. Umm hei fiamthu huanga te leh platform hrang hrangah fiamthu an thawhah hian Eng nge ni, in awhhlum chungchang te mahni intihhlum suicide chungchang fiamthu an rawn tawh hian ka lo nat deuh tlat thin a, ka nuih za miah lo. Khang va va thawh tu te kha ka dem tih na ni lovin keimah nuna ka thil tawn vang zawk khanin ka fiam hetiang fiamthu hian ka nuih za thei miah lo va. A chhan chu nun beidawng hreawm nun beidawn hreawm zia te dam ai chuan thih kha thlang awm zawk khawpa nun hniamah ka lo awm ve tawh avangin Pathian zarah chumi kawng chu ka zawh lo ni mai a. Chumi ni avang chuan chutiang turtute dinhmun hriatthiam puina chin ka nei ve avangin leh an chhungte rilru nat dan turte hriatthiam puina rilru ka nei ve avangin khatiang lampang hawi fiamtu khan ka nui thei miah lo va, ka nuih za ngai lo va. Tin, Tun hma in awkhlum kha news item pakhat a ngai a, a mihring a chu tu pawh ni se a chu chu in awkhlum tih vel news item anga lo lang thin kha tunah chuanin hei an a lang ngai tawh lo niin ka hria, ka lawm khawp mai a, te chu ka rawn ziah chhan chu a ni a, a chhan chu he natna ka tawrh avang hian depression malsawmna ka tih kal zelah khan hetiang natna nei te chutiang lo tawk hial tawh tin an natna fight chhuak zo lo va, a then phei chu rawngbawl tha tak tak te pawh a ni, kawhhmun upa hial te pawh a ni a, mahni nun la tam mai te ka hmu a, an chanchin ka hriat hian ka khawngaih em em a, ka rilru a na thin a, an chhungte leh an mahni thleng pawhin an rilru hi ka zuk hriatthiam pui ve thin a, chu chu chumi ka zuk hriatthiam pui theihna kha he natna hmanga ka neih tho ni vangin. Depression malsawmna ka tih huang chhungah ka rawn dah a, ka ngaihlu tho a ni he thil a hi. A hminga Pathian rawngbawltu ka nihna pawh hei hi ka neih theih loh tur pakhat he natna hian min pen in ka hria a, ka lawm a, chu chu ka rawn ziah chhuah chhan a ni a. Mite hnunga kawl ek thai ve bek bek keih hian he natna kha kha natna kha lo nei lo ila chuan tunah hian rawngbawlna kawngah ka chhawrna awm lo sat ang tih hi ka inhmuh dan a ni a. A hma ka neih hleih theih loh mi pheikhawk bun chunga an nun thlirpui duhna te he natna hian min pe a ni. He zirlai erawh chu zirtawp ni a awm dawn lo. Mi pheikhawk bun chunga mi dinhmunna thlir chunga mi thlirna tarmit atanga zuk thlirpui ve a, va dem ngawt lo a, judgement siam zung zung lo tura fimkhurna en an hian min pe a, amah chu chu ka zir chhuak tawh ka ti miah lo vin i thleng hianin he he zirlai chu ka la zir chho zel a. Chungte chu he natna in min chhawpsak zirlai vawiin i thleng ka zir mek a ni a, chungte chu depression malsawmna ka tih chu a ni. Thang ka sawi tak zawng zawng te ka depression malsawmna ka tih chu a ni a. Tin a tawpna berah chuan he lehkhabu avanga damlo pakhat talin damna kawng zawh tura chakna thar a lo neih hlauh chuan chu chu depression malsawmna thuahhnihna a ni ang a. Tuemaw talin rilru lama bawrhsawmna te rilru lama bawrhsawmna nei te hriatthiamna kawngah rahbi thar a lo kai a. A kut chu damlo tan Pathian kut a lo chan phah hlauh phei chuan Ka ka depression malsawmna chu lungthukim lungthukim a lo ni tawh ang tih a ni. Khang zawng zawng kha ka tan malsawmna a ni phawkhat a ni phawt a pakhatna chuan tin pahnihna he ka inpuanna ka lehkhabu avanga hetiang harsatna nei ten keimah anga harsatna nei ten an natna fight tura Beiseina thar emaw, huaisaina thar an lo nei ve phah hlauh chuan depression malsawmna chu a thuah hnih a ni ang a. Tichuan, a tuartu mai ni lo, a dam lo mai ni lo, a dam mek a ten hetiang tuar mite hriatthiamna kawngah ngaihtuahna thar an lo nei a. Tin, an chhungten depression enkawlna kawngah te rahbi thar an lo chuan kai a. He natna hrim hrim kan dawnsawnna kawngah hmasawnna chhiartute atanga a awm hlauh chuan ka depression malsawmna chuan lungthu a lo kim tawh dawn a ni tiin ka rawn ziak a ni. Sawi tur tam khawp mai a tul leh kan la rawn sawi leh dawn nia. Hei lehkhabu hi Pathianin malsawm sela tih hi ka tawngtaina a ni e.